Vairengte aw channel min lo thlir sak thin tute chungah lawmthu kan sawi a, Vairengte aw channel te min lo thlir sak chhunzawm zel turin kan inngen zui bawk a ni. Vawiin hi April ni 13, 2025 a ni a, vawiin khan report kan rawn bawh zuiin Taxation Check Gate ah kan han kal a, Taxation Check Gate ah hianin motor pali an lo hman a, heng motor atang hianin Burma kuhva ni ngei a hriat bag 101 an lo hman a, heng motor pali te hian kuhva hi an phurh zah a inang lo theuh a, han sawi chhunzawm ta mai ila MZ04 9474 Hauchin khupa khal atang hianin bag za hman a ni a, MZ04 A 0306. Ngaihhuala khal atang hian bag 85 man a ni a, MZ04 A 3464 hmangaihsanga khal atang hian bag 11 man a ni a, MZ04 A 6509 Liankima khal atang hianin bag 5 man a ni a, heng an man zawng zawng hi a vaiin bag 401 a ni. Taxation lam atanga thu kan dawn danin heng motor te hi nikua thlali 2025 zing dar khat khanin Vairengte hemi taxation data collection centre hi rawn pal tlang tumin Aizawl lam atangin an rawn chhuk thla a. Heti lai hianin heng an thil phurh te hi eng nge a ni tih a an lo inzawhna ah hianin anni chuan kuhva ro a nih thu an sawi a. Tin, Kuhva ro a nih si chuanin Burma kuhva te pawh a nih theih rinna avangin heng kuhva te hi, heng kuhva ro te hi dan ang taka phurh theihna lehkha an nei leh nei loh te an zawh hnuah chutiang lehkha chu an nei tak loh avangin heng kuhva ro te hi an lo man ta niin an sawi a. Heng kuhva ro te hi Burma kuhva a ni thei mai ang a tih a ni a, Burma kuhva ro nia ngaih a ni. Proof na tak phei chu a awm rih chuang lova ni tur a ngaih a ni. Chuanin hemi chungchangah hianin Vairengte Police Station ah Taxation Department te hianin FIR an theh lut tawh a. FIR hi ni 10 thlali 2025 khan an theh lut a. FIR an theh luh hnu hian Police lam te pawh kan be chhunzawm nghal a. Police lam chuanin heng kuhva te hi an sis mai loh chhan hi Vairengte Police OC chuanin heng motor te hi a khalhtu driver te an fai hian an awm lo vek tawh a, an tlan bo vek niin a sawi a. Chungte avang chuanin heng motor hi a neitu awm lo kalh thlap a nih avangin leh heng kuhva an phurh te hi container tha taka dah a ni lova, sirpawlin vel a khuh mai mai a nih avangin a bo palh ang tih te pawh a hlauhawm a. Kan kut a awm hnuah chutiang te ni vang chuanin kan ih keimahni inven ve te a ngai a, kan kuta kan lak hnuah bo then a awm khan keini tan a dik si lo a, chuvang chuanin ih heng kuhva ro te hi motor te hi kan seize thei rih lo a ni tiin Vairengte aw chu min hrilh a ni. Chuanin engtin nge hma in lak zel dawn te kan inti a, hma lak zel dan tur te pawh an sawi tho va, amaherawh chu a zawng zawng erawh sawi lem lo ila a thain ka hria. Chuanin kuhva ro tawlh chungchangah hianin police te chuan theihtawp chhuah hma lak zel kan tum a, heng titute pawh hi man ngei kan duh a, engtin emaw hma chu kan la zel dawn a ni chu an ti ve bawk a ni. Tin, hemi chungchanga thil lang chiang tak mai pakhat chu Mizoramah hianin kuhva ro tawlh hi a la reh lo a ni tih a hriat theih a. Tunah hian Vairengte Taxation ten kuhva bag 401 ngawt mai motor pali atangin zanah an han man thei a. Heti a nih chuanin man loh pawh hian tam tak a kal in a rinawm a. Tin, tute emaw insiam remna te pawn a kal thei te pawh in a rinawm a, amaherawh chu chiang taka engmah evidence kan neih loh vangin chutiang erawh chu kan sawi huai thei lo va, rinthu angin hetiang ang lampangah hi chuanin a la kal zel ni te pawh hian a lang bawk a, hemi chungchang te pawh hi kan sorkar hianin chak tawkin hma a la lo em mawni le aw a tih theih a, tunaia chak zawk hian hma hi la thei se la, kuhva ro te pawh hi kan khap ang a, kan ti tawp ang ti tu te an ni a, chuvang chuan kuhva ro an khap ngei theih nan hianin hma la zel se a duhawm khawp mai. Vairengte aw milo thlir sak thin chu chunga lawmthu kan sawi e.